The Friday Show thi tu te chỉ bé vek ule. The Friday Show host Jesse Moiten kom do na along min apuram to khop mai. Mizol ma kan mer khe zen lo. Khel mo chunga games limom ta kan khel dong boka. A chu huna milo thil sak be theu do nia. Chuan game a chungchanga zona so tu in ne ni chuan comment section lama in lo soi anga chu aram chan da zelin kan chang do nia. The Friday Show lo clear thin tu ten zavan chi bai vek ule. The Friday Show host Jesse Moiten and dam chuan inkom na hun kan nei do na a phurom to tak zeta. Mizorama kan la mel riat zen lo khelmul chunga games limom tak ron pho chua kan tum do na clear tu te lo en thau tu ring kan ngen chewa tin kema chungchang bi ka riat bel du emo in la riat ngai lo te awani chuanin comment section lama khanin milo zo tu la rem chan da na in chan kan tum do nia e mu thau do nia